le thon thu ngai thlang o la si zol bai mam pui el khol ring bu seng hun ani to wangin rama kariaka vei thang te ka kam zo in kan wawa tanga hlawak lawa si tlan ka chang ta a thing ona thut mun karema meizu ka siama chuti lai tak chuan zuk chal ki thade u hi aron lang hlol maya a thom ka shema sa si lo mei ka lo zukhului lui box si nen ma se mei rim po poisami alo chuan tui in tur chuan akuna ka meizuk chu kanor hlum sau sawa silai chuan katin ta a aron dak chuak chia chu ka kap ta thor maya ma se chu zuk chal chu ka karwal chuan choison ang main abau ta mia mai chuta nulan nui riker ker thom hi ka sezom ngala pangparim tui taknen aron namzui ngal chem boka karil rute te chuan si huai animo ka kian san mai te ang katia kasilai a pa in thlam lampanin ka kal tangala thlam ka pan lai chuan pangparim le kabul mai thingtang tliak rele babab thin de chuan minzui renga thlam ka lut fel chia chu thaeng hnoya chuan thil tle deuh thlam chuata chuan ka hmu a kan en chianga ka silai mu lo ni rengin ka thlau ani don hi ti in mutna ka siam zui maya reilo te a chuan kamu hil chhom ta ngal maya kamu manga chuan nula mel thadeu hian kom min chak thu le atu ka in mu adu thu min lo shila ka han thang har chuan ni alo chuak trep to a man mo takin ka vei thang kam en turin ka chuak ta ngala alo ok nual mai chu kalom hle mai kamu mang ngai tu ru reng chung chuan bu ka seng ni lenga ka chung te an ron kal lo awangin ka ngai te a thalo dewa ron kal tum kha an ni si a ti in ka ngai tu reu boka chol ha dam pa in ka saju o te chu ka pu a ho turin ka in siam ta a ti chuan ho zai ka rel ta a kong chan ve po kalakal tling lo de wang ti chuan kong chhaka tang hian kei pui hi aron zuang thathur maya kama a chuan a ui thut vung zuya ka ham hai lutuk le ka hlo na chu a in zat reng ome ka silai mu thun lo ka hnunga ka chu ka hre chuak thut ta ka ban ngal thuaya ma se ka ma in min pot som man don tho si a karil ru ka thlak le thuaya kei pui hne na chuan ka thian kong min kian ro nang ne na in ti buai ka du love ka ti a ma se a che son du reng lo kamang ang chuan ka ipte a sajupua sa chu kala chuaka kan khai taringota rang takin aron ei tamai kong sira chuan akal sona ma se alading tatlat maya kong sira chuan tlan chiat mei tur nge ka ding rengang ti ka ngai tu lai tak chuan nula mel thadeu hi aron ding taran mai min bezom taboka nizana betu che kha kani a min zui ro khodai thleng ka thang che atita a sakai po chu kal kiang turin atita ngala kong thlang lama chuan akal liam vele tamai boka nula chu tunge ani ka zota min nei lo turin thu ka pe ve ngal thoi boka nula chuan iram kal hi ka zui fo chea ma se min kom du lo ani chuan ifopadam lo so ithalia manga yang min ti tatlat maya iril ru siam fel ro inkom idu chuan dikton na hi pona in sum huna lo da angche atia abau zui ta ngala ka fapadam lo thu ka hre si lo mu mangnge atak ka a zo vek ni in ka sia mu mal lo takin in ka thlenga ka fapakai an lo boi pui lei mai kamang ang hle maya dikton na chu ka hre chuak zoka adam na tura ni anu ti in sum huna chuan ka wada ta a kalut le chu ka fapa chu alo luak borbora aluak zo chu akai po are chun zom chu ani ve ngal maya amuta sia ya ka fapa jing tho chu chaw de uma se amit meng a har de boka bu seng tur chuan kan nu tra te pa nen chuan kan liam ta a kong atanga thlam ka zu khoi thla chu nulai chuan min lo nui ver maya karil ru a nel zan lo na kalana ya wang chuan heider katum ngiala nupui pom lai nei ka ni ti thu chu ka in shekar boka
ka kalpui pa la chuan a hmu ve lo ti hi hriat takani kan thlen thlak vele chuan thlam lama chuan akala min be ang lung maya kan thleng hnu chuan nula chu ka hmu to ho lova ma se arim chuan kalung alen tan tariau maya ti chuan em phur chungin fawa nen lomong sir lam ahma ni a bu ka seng zona pia dewa tang chuan kabung tan ta a ka kalpui pa chu ati ti bor maya achangin kawazom ve boka kapia loka nula I chuan min lo thlir ve reng bok hi alo ni a amel mu chu anuam ta kher mai ka tho pui pa thil min zo te chu ka lo hre chang lo thi reife kan bun hnu chuan ka tho pui pa chuan ka u nang thing pui han lum ro I pei huna karon chho ve don nia ati a thing puilum tura thlam ka thlen chuan nulai chu alo thu thuang diai maya ka tim dewa akut chu ran lek chuakin min choya ti chuan amal chunga chuan kamu chu ani tareng mai arim tuile apian zia du omna te chuan min hip tel maya ama kuma karam wana a kasavom no honte apuin dai thlenga aron zona wanga ka da le dante savom mang angin min ron zon dan te chu asoi mel maya ka thing puilum tur ka hre chuak thuta ka in beng ka ngala karil ru hriani om takin min nem mule a akut avaya beltele meite chuan anti tur anti ngal sap maya makka ti mel chu nuisat mel takin min en renga kangai zong ani taber maye he mini atang hian ni khat lek po atel lavin ka om thei lo chom ngala bu seng zo hnu chuan sa te kan chang dun thin ka lo cham ngai hek lo boka kanu puero chuan rama clear hun ka mana wangin min ngei tua thule ka om dana alung ni lo thu asoi ta fo boka ma se ka om thei si lo mel thai mu thei lo chuan dai atangin min lo muaka dai thlengin min thla le thin ka saka tela phur angai hek lo ke a kal le hon angai bok si lo mas alo nai ta boka ma suna chome tur ka jong don ti chuan lamin kar khat riak turin ka in siama kannu chuan bu fai ka keng lo fo chu achan min zot ta chot maya chuan lam tur awan ta ka wangin no khat lek chu ka akve sham ta a min rin hlel mel hle ma se ka poisa san lo ti chuan ka thiani nen chuan dai atangin kan thlok ta wanga mun reinuam tak kan thlenga chu mini chuan kan in chhai na sa hle mai ka mu tira tangin thomna sen hlir alaha a in me kher mai zan khat chu ho le kan thian te nen thu poimo soi tur kan nei tran tlanga kalang ati a makka ti hle mai engtin nge kan thlen thayang ka ti a ani chuan ka zaka min doma reilo te a chuan tlang panga pu kongka min thlen pui tamaya zan ani awangin tran tlang ani le ni lo po ka hrehlek lo heta hian lo omro kan thu rel isia ta thiang lo ti in min mutir ta a ka han har le chuan kan thlam la thria lawa chuan ka lo om reng to a satui hnai tak min pe a puar takin ka ya ka sahon tur la chu thlam kong ka bula chuan tam tak mai hi alo thal huang maya kan chan zunga ma se bom rang ka nei ta tlat lo mai ka thiani chuan wawa mau chu ron kalpa chuan asik kher zunga akal ropa sa chu kan thun zo ani zui ngal mai in lampan chuan kan thlok zui ngala khuwa athim to awangin kan sum hmuna min ta a akir le zui tamaya kong ka hong chu kan nu chuan engtin nge dap chhuat rimia lawa ira thai ti hi min zot ma saberani keila chuan nui liam mai katuma ma se alung oi thei ta ho lo mai rammi ingai ani ngei mai iram kal to ho lawang ti in min ti tan maya ka thiani samin pe kha na a ka fun chu aru kin bangkara ka zep thata a chu mini atang chuan ram ka kal an phal lo bur maya kalung leng chu ka tei ruai maya kanu tui choi ka zui chang ero chuan min lo zui ve thin ma se kanin be thei si lo ma zai khom alo huna
kan nu le ka chung ten min nuk lui tlat thin ka thia ni chuan angai thiam talawa kan nu chu khosikin amana ka ompui atul ta a zana kan nu le ka fapa atimu a kanin kom thin ma se kan nu dam lo chu kan ko than upa hawin kan ina andon tong trai ta a chu mi zan chuan ka thia ni chuan tuk vera min choi chuak ta daya an zo nuwa kalut le thei ta chau ani kum ni kanin zui nu chuan kan ko than nu ho le upa de chuan kan nu som na wangin min tong trai ron tamaya keipo pathian nei ka du ve ta ka wang chuan ka thia ni chu athin rim hle maya kan nu chu ana le a ma se kan nu chuan pathian I hmuna ani chuan du le ka thima yang ati tlata wangin kan bong pa le vok sum nga chu thoin piang thar kani le ni lo chiang lo chung chuan pathian kan choi moi ta a kan zai mup maya kan zai mup lai chuan ka thia ni le a ho de chuan tuk vera tang de chuan min ron kawa kan sapek ida that kha min ron pero anti a kala tha a kan en chuan thing moi ni berin ka ria tuk vera ka vom chuaka an lakiang du chuang lo kamang ang chu lam tuala lu pa in ka thin lung pathian ne na hlanin hallelujah ka pe a an bauta diak maya he mini atang hian ka zalen ta ma se kanupui eroin min boral san zui ta ani le tunlai rileng in min mana nar te tle min ala ping dewa kan thon thu chiarte ala ngai thlak lu tuk lo mai theya ma se khongai amin lo ngai thlak chua sak ran turin in khongai na karon nge ne kalome